bung som polina tin ikonian khua chuan Judah te in khom na in an lut duna thu an soi thina chuti chuan Judah le Greek tam tak point an ring ta hiala ni ma sel ring du lo Judah ten zentel te an fui pora unaw te chuan huat tira chu wangin lalpa huai taka thu soin chuta chuan rei fe an oma ani chuan chin chena le thilmak te an kuta ti tirin a khongai thu a hriat tir thina nima sela khuwa mi puite chu anin khingta a thenin Judah te chu an chana a thenin tir ko te chu an chana tin zentel te Judah te an ho tu te nen chuan tir ko te chu za thak taka siam le lunga den tuma an beidon line an ni chuan an lo sia Lukau ni ram ve ka chuan Lustra le Derbe khuwa te le a vel rama te an tlan bova chunga chuan chanchin tha an hril zela tin Lustra khuwa chuan kezeng tu emo a thu thina a pian tirata ki bai reng ania ke in akal ngai lova chumi chuan pola thu soi angai tha tin pola chuan ani chu en renga damna turin rin na anei ti asia o ring takin ike in dingil ro atia tinani chu zuang thova ke in akalta tin mi puiten pola thil ti chuan mu vele lukauni tongin ring takin pathian te chu mi hring angin kan hnen an lo chukta ani hi antia tin Barnaba chu Jupiter antia Paul chu thusoi tu zok ani awangin Mercuria antia tin Jupiter abiak indai pon om chu apui thiam in sebong pa te le pangpa thisui te kongkhar kianga te aron la a mi pui te nen chuan biak nan tal antum ta a nima sela tirko Barnaba le Paul chuan chu chuan hriat vele an puan an pothlera mi pui zinga chuan an zuang luta an ava pute u heng thil hi enga nge in ti kini po in nung chang ang pu mi hring kan ni hi heng thil loi lo te hi in hoisana van te leite tuifin riat te a chung om zong zong ne na siam tu pathian nung ne na chuan in lo pakai na turin chanchin tha kan rom thlen chewani hi chu pathian chuan man lain nam tin ma ani kong theu zo a phal thina nima sela ama hriat tir na om lovin a in siam lo chutin thil ati tha thina vana ta ruwa tele kum that kum te a pe chewa in ril ru ei tur le lom nain ati kha thin cheu kha antia tin chung thu chuan mi puiten an mani biak nan ran an tal tur chu an khap zo ta ram drama nima sela Antioche le Iconian khuwa Judah tu te emochuta chuan an lokala mi puite chu an thlem thuta a ti chuan Paul chu lungin an denga thia an rina wangin khuwa ta chu an hnuk chuak ta a nima sela zirtir ho te chu avela an din line a lo thova khuwa chuan a lut le ta a tinatu ka chuan Barnaba nen Derbe khuwa an kalta a tin chumi khuwa te nena chuan chanchin tha an thrila zirtir tam tak an siam hnuin Lustra khuwa te Iconian khuwa te Antioche khuwa te an kir le zela she om tam tak tuarin pathian rama kan lut tur ani reng ani ti in zirtir ho teril ru an tingeta rin na chuan om reng turin an fui zela tin ko than Paul tina chuan upa ten ruat saka chongei chunga an tong trai zo in an rin lalpa hena chuan an koltir zel thina tin Pisidia ram chu an fang chuaka Pamphylia ram an thlenga tin Perga khuwa thu an hril zo in Atalia khuwa an zukala chutatang chuan longin an chuaka Antioche khuwa chu an thleng le ta a
chu an thil ti zo tak chu ti tura u nau ten pathian khong ai na kol tira an chhuah tir na kha ani tin an thlen nu in kokran ho te chu an ko khoma pathianin an mani manga thil ati zong zong te le zentel te tan rin na kong khara hon sak je te chu an thrila tin zirtir ho te hena chuan rei fe an ta a bung som pangana tin mi tu te mozudai ramata an lo chuka mosia dan anga ser in tan tir lo chuan chandam in ni theilawang ti in unaw te chun zirtira chuti chuan Paul le Barnaba chu an ma ni nen in hnial na mena anin hnial lova anin khin tlatawangin Paul le Barnaba chu an zinga tu te emonen chu thubuai chunga chuan Jerusalem khuwa tirko te le upa te hena chho turin an ruata chuti chuan ko thran te chuan an han thla an ni chuan zentel te hoi kir le zia thu chu hril zelin foiniki ram le samari ram an phang chuak ta ti chuan u naw te zong zong an ti lom ema tin Jerusalem khuan han thlen chuan ko thran ho te tirko te upa te chuan an lo loma tin pathianin an ma ni manga thil ati zong zong te chu an thrila nima sela farisai polami ringve tu te emo an thova zentel te chu an ser tan turani mosia dan oi po an nena tiam kher turani an tia tin tirko te le upa te chu chumi thu chungai tu turin anin khoma tin anin hnial chiam nuin petera athova an nena unaw te u zentel ten keima ka chanchin thathu ria oi tura pathianin mana in zinga ta mi ruat zia kha in ria tin ril ru se tu pathianin keini min pek ang bok khan tharau thiang nim an nena peve in an chunga alom ti ria tira tin keini le an ni thaibik lovin rinin an ril ru ati thiang lima chuti chuan min tha tu le keini zo to lo ngong kol kha tuna zirtir ho te chunga nga tumin enga tinge pathian finin hil kal le an ma ni rinang bok hian keini po in lalpai suwa khongai na awanga chandam tur ni in kan in ring si a atia ti chuan mi pui zong zong chuan ngoi renga Barnaba le Paulan pathianin an ma ni manga zentel te zinga chin chiana le thil makati thu kha an hril chung zong an ngai thla a tin an soi zo in Jacoban a soi ve thunga unaw te u ka thu ngai tharo u pathianin ama ming puatan an zinga ta mi te la chuak turin zentel te akan tan tir dan chu chuna hian a soi ta tin chung thu le zol nei te thu hi a in me ani chung zo chuan ka kir le anga Davida bok te chim kha ka siam le anga a chelaya piang pokarem chho le ang midang zentel zong zong ka ming mi tom ho te chuan lalpa an zon nan chu bok te chu ka tung ding ang tin khovel siam tirata heng thu hriat tir thin tu lalpa chuan ati e ti ziak hi chu wangin heti hian karuatani zentel te zinga pathian lam hoi te chu ti hre om lovila milem biak na thil bol lo eite in ngai te sare hlum le thisen eite ban na turin an hmena le kha thon zo ke la ka ti berani mosian man laia ta to khotina a thu tlang au pui tu anei thin sia in khom nei na te chol ni piang in a thu chu chiar ani thin kha atia tin tir ko te upa te ko than zong zong te nen chuan an pola mi thana pola le Barnaba ne na Antioche khuwa kal tir tha antia an than te ming chu Juda Barsaba antile Sila anni chumi te su unaw te zinga ho tu deu anni a tin hetiang hian an ziaka
an kuta an thona tir ko tele unaw te zinga upaten Antioke khuate Suriaram tele Kilikiaram azentel unaw omte chibai an buke kan Paul zinga mi tu tenemo thu soin antiboi chewa inril ru antimang angti kan thrie an nena thu engma kan pesilova chu wangin thukhat vua kan in khomin kan du tak Barnaba le Paula lalpa Isu Krista minga wanga thi don lote kal rol hian mithan te in hnen ron kaltir ve tha kan tia chuti chuan Juda le Sila kanon tirani hi anni po in heng thu bok hi tongka in an thrilang cheu tharau thiang nim le keinin heng thu poi mo lo hi chu phurit zual in chunga matlowila atha kan ti milem biak na sa eite sathisen eite sare hlum eite in ngai te bangula kan ti heng hi in ban chuan in tan athang dam takin omro ti in chuti chuan an terin an kala Antioke khuwa chu an zuk thlenga tin mi puyan ko khoma le kha chu an pe a tin an chiar zo in thamuan na thu awang chuan an lo lom ta hle a tin Juda le Sila chu zol na yan ni boka thu tam takin unaw te chuan thamuana an tingeta tin chu ta chuan reideu anom nuin an mani tir tu te hena hong le turin unaw te chuan thamuang takin an chua tir le ta a Paul le Barnaba ro chu Antioke khuwa chuan lalpa thu zir tir le hrilin an om renga midang tam tak nen tin ni engamazat nuwa chuan Paulan Barnaba nena tuna kal le ila khotina lalpa thu kan thilna apianga unaw omte kha kan zelila anom dani enang atia tin Barnaban Johana Marka anti chu an hnena hruai atuma Paul ero chuan ani chu an hnena hruai tha atilo Pamphili rama an mani akir sana na thona an hnena akal ve tak lo wang khan ti chuan nasa takin anin nilta chu ti chuan an in thena Barnaban Marka chu anena hruaya kubra thlir kar lama longin akalta Paul ero chuan Sila athanga unaw ten lalpa khongaina an koltir nuin akal chuakta tin ko ran te chu tinghet zelin Suria le Kilikia ram afang chuakta bung som parukna tin Derbe khuwa le Lustra khuwa chuan akal boka tin chu ta chuan hming Timothea zirtir pakhat a om ani chu ringve Juda meiche fapa ania apa ero chu Greek ani Lustra le Iconian khuwa unaw omte chuan ani chu an fakthina Polan ani chu an hnena kalve adua ti chuan chumilama Juda omte wang chuan aser atan saka apa chu Greek ani ti an theveksia tin khotina an kalpa in Jerusalem khuwa tir kole upa omte thurel kha zomatan unaw te na an pezela chuti chuan ko fran te churin na chuan an hetta ni tin an pungta deu deva tin tharau thiang imin Asia ram thusil akhapa wangin Phrygia le Galatia ram chu an fang chuakta tin Musia ram kiang an thlenin Bithunia ramalu antuma nima sela Isua tharawin aphal silova chuti chuan Musia ram chu an pela Troas khuwa an chukta tin zana Polan mumang angin Macedonia rama mi pakhat dingin Macedonia rama alokaila min puiro tiangen chia minamua tin chu mangchu manzo vele Macedonia rama chuan kal kantum tangala an hnena chanchin thashila pathianin min koti kan ria tin Troas khuwa ta longin kan chuaka
luang takin samothaki khuwa kan kala atu ka chuan Nepali khuwa kan kal le a tin chutatang chuan Philippi khuwa kan kala chumi khuwa chu Macedonia rama khopakhat ani a chumi biala chuan khopoimo ber ani a Rom khuwa mi pemte khuwa ani chumi khuwa chuan nitam deuh kan chama tin cholnia chuan kulkong khar pon lama luikama tongtaina mun nia kan rina chuan kan kala tin kan thua me chelokal khom ho te hena chuan thu kan choya tin aming ludi puanchen dukzuar tu thuatira khuami pathian betu me che pakhatin kan thu asia tin pola thu soi chu zom turin lalpan athin lung ativar ta a tin amale achung ten baptisman chan zoin lalparing tak zeta miruat chuan ka ina lo thleng ro ti in min ngen chiama min chelta tin tong chaina huna chuan kan kal line nula tuemo ram huai ayen thiam zolin min toka ani chuan ayen awangin puti chu sum tam taka mu tir thina chumi chuan pola le keini min zuya heng mi chandam na kong thil tu cheu hi chungnung ber pathian boy an ni hi tin awa chutiang chuan rei tak ati thina chuti chuan pola chu alung ni talova a hoya ram hoi nena chuan Isua Krista mingin akachunga ta chua thu ka pe che atia tin chuti lai tak chuan a chuak ta ngala tin apu te chuan an sum hmuna abo ti an thria tin pola le sila chuan mana ho tu te ma dor hmuna an nuk luta ti chuan rorel tu te hena an hruaya heng mi te hi juda te an nia kan khuwa an ti boi ema dan engemo kan lom le zom thiang lo te hi an hril thina rom mi kan nisia an tia chuti chuan mi puite po chutir ko te be turin an lo thok ve a rorel tu te chuan an puan te an phi hli saka tianga vuak thu an pe a tin voi tam tak an vuak zo in tan ina an khunga aveng tu nena him taka ven tur an ti tlata chuti ka wa thu an pe ka wang chuan ani chuan rip chung nunga a khunga an ke ate chu an thing kol a bon tir tlata nima sela zanlaya pola le sila chu pathian nena an tong chaya la an sa a mitang ten an ngai tha a tin thok le khata lir nasa takin lo nginga chuti chuan tan in lung phum te lam chuang hinga tin kong khar zong chuin hong nga la mitin kolbun te chu lowin phel ta veka tin aveng tu chu amu hi la lo hara tan in kong khar te chu in hong in a muwa mitang te chu an tlan bowe motia a khan dai a phoya a in te lum dona ni ma sela pola chu oring takina ava eng ma in ti su kan zain heta kan lom veka lom atia tin aveng tu chuan khon var te alama azuang luta lava khur chungin pola le sila ma chuna bok khupa tin anni chu hroi chuaka pute u chandama om turin enge kati tur atia tin anni chuan lalpai suring la ti chuan chandamini omang nangle I chung te nen antia tina nena le a ina om zong nena chuan lalpa thu an soya tin chumi zana chumi lai la chuan a hruaya an vuak na vual te chu a silfaya tin ani le a chung te zong chuan baptisma an chang ta hala tin a ina a hruai chowa ei tur a hluya tin pathian an rina wangin ani chu a chung te zong nen an hlim ta ema tin nia chuain rorel tu te chuan khami te kha chuaro ti in miman tu te an tira tin tanin veng tu chuan pola hena an thu a hrila rorel tu te chuan chua tur chewin mi anon tirani chu wangin tuna lo chuakula thlamuang takin kalro atia nima sela pola chuan an hena
rom mi kan ni sia kan thiam le thiam lo hrelovin van tlang mit muin min voa tan ina min khunga tuna hian rukin min no chuak don ve ani mo ani top lovang an ma ni ngei local sela min ron hruai chuak ro se atia chuti chuan mi man tu te chuan chung thu chu rorel tu te hena chuan an hrila tin rom mi an ni ti an hriat chuan an hlau ta a tin an vakala an thlem chiama an hruai chuaka khuwa ta chu kalbowa nge na tin tan in ta chuan chuaka ludi ina chuan an luta tin unaw te chu an hmuwa an thlamona an chuak ta a bung som pasari na tin Amphipoli khuwa le Apollonia khuwa han kalpela Thessalonica khuan thleng ta a chuta chuan Juda te in khom na ina oma tin Paul chu adan pa ngai nan hne na aluta cholni voi thum pathian le khathu atangin khun taka chut puin Krista chu se om tuar tur reng ani ziate mithi zinga ta po thole tur reng ani ziate chu hrilfia atilang thina he Isua athu ka hril cheu hi ama hi Krista chuani atibok thina ti chuan an zinga then khat chu thlem thukin an oma Paul le sila chu an Paul ta a pathian ngai sak Greek mi pui tam tak le mei che pui pa tam tak nen nima sela Juda ten an hupura dor muna misual that chia tu te emo an nen an hruaya mi pui an ko khoma khuwa zong zong chu an chok boya zasona in chu an ron thonga van tlang nena hruai chu tumin ten an ne chuan mulova zasona le unaw dang tu te emo chu kho tu te nena an nu luta an ava khovel chok boy tu te kha heta po an lo khala zasona hian lo thleng veya he ngo zong zong hi a ming Isua laldanga om ti in kai sara thu kalin an om thina ni an ti a tin mi puile kho ho tu te chuan chung thu chu an han hriat chuan an buai ta a tin zasona le midang te hne na ta chu an aya hren tur englo an la a an chhuwa ta a tin unaw te chuan azana zanin Paul le sila chu Beroya khuwa an kaltir ta ngala chuta an vathlen chuan Juda te in khom na ina an luta chuta mi te chu Thessalonica khuwa mi te ai chuan an lo thazoka chuti chuan rilrulom takin thu chu an poma an thu soi chu adik le dik lo hriat nan ni tin pathian le kha an zong thina chuti chuan chung ho zinga mi tam tak chuan an ring ta a Greek mei cheza om tele mi pa te po duain an ring ta lo boka nima sela Thessalonica khuwa Juda ho te chu Polan Beroya khuwa pathian thu a hrilti an hriat vele chuta po chuan an vakala mi pui an fui pora an ti boile ta a chuti chuan unaw te chuan tuifin riat thlenga kal turin Paula chu an tir chuak ta ngala sila le Timotheo chu chuta chuan an la om renga tin Paula hruai tu te chuan etheni khotlengin an hruaya tin sila le Timotheo chu thei topa a hnena kal thuaina tur thucha sinin an hota a tin Paulan etheni khuwa a an ni chu alo nga lai chuan khuwa chu pathian lema khatin a hmuwa aril ruina helta a chuti chuan in khom na ina Juda te le zentel pathian ngai sakte a hnial thina dor hmuna po chutalo oma piang te chuni tin a hnial bok thin tin Epicurea mi le Stoic mi zinga mi fing tu te emo po in ani chuan ron hniala a thenin he mi kam tam hian enge soitum antia a thenin Isua thule thole na thu a hrila wangin ramdang pathian te thu hril tu ani ome antia tinani chu an chela
Ario pagia chuan anon shuaya anena he zirtir na thar isoi thin hi min hriat tir thengem thilmak engemaw kan benga te iron thlenani chuti chuan heng thil omji hi hriat kan du e antia etheni khuwa mi zong chu an khuwa mi khwal om te po an man changa piangin thuthar to phot chu soin emo angai thattalin emo an om chot thin rengani tin Paul chu ario pagi lai taka chuan an dinga asoya nangni atheni khuwa mi te u engkima sa khongai sakmi tak inni ti ka sie kalen pa inchibai bu kate ka en line mai cham pakhat achunga hriat lo pathian tan tiziak ka muani chuti chuan hrelowa chibain buk thina kha chumi thu chu ka hril chewani hi pathian khovel le achunga thil zong siam tu chu leile vanlal ani awangin kutasak ina te a om lova thil tlacham angin mihring kutarong bol sakin om heklo ama ange chu engkim ne na nun na te thok na te le thil zong petu ni zoke tin leichung zong om turin bulmun khat vekin nam tin siama an tan hun bi te aruata an om na ri te po akham saka pathian an zona an dapa an mumiel theinan nimasela ani chuan min hlat lo theu sia ama awangin kan nung kan che kan omani sia in hla phua thiam tu te emo po in ke ni po atha te kan ni si tia an choyang khan chuti chuan pathian tha te kan ni anuin pathian pangti churang kachak te tangkarua te lungte mihring them thiam na le rem ruat na cherte ang hi emoti kan ring tur ni love chuti chuan pathian in kan hriat lo lai te a haider thina nima sela tuna hian ram tinami zong sim tur thu apeta ani ni atiama wangin chumini a chuan amiruata chu lemi te fel takin angai tu tirang chu pathian in ama chu mithizing ta kai thovin mi zong nena a hriat tir to ani ti in tin mithizing ta thole na thu chu an hriat vele a thenin an nuisana a thenin he thu hi inena kan langai thale ange antia chuti chuan apola chu an zinga ta chuak ta a nimasela mi tu te emo a hnena an tel tatlata an ring ta a chung zinga then khat chu ario pagiemi Dionusia le meche pakhat ahming damari le an hnena midang te nen chuan anni bung som pariat na chung thil nuwa chuan Paul chu etheni khuwa ta chu chuaka korin khuwa akal ta a tin ahming Aquila Juda pakhat amua chumi chu ponto ramapiang ani a Claudian Juda zong rom khuwa ta chu thu apek awangin anupui Priscillinen Italy ramata local lim ani a tin Paul chu chumi te hena chuan a thleng ta a tin an na thoang thok ani awangin an ma ni a sona an hena a thok ve thina an na tho chu puan in siam ani a tin chol ni piang in khom na ina khun takin thu a hril thina Juda te le Greek te chu thlem thu atum thina tin sila le Timothea chu Macedonia ramata chu an lo chukin Paul chu thuhril chawin a omta a Isu kha Krista chu ani ti Juda te hena a hril fia thina ni nimasela an dodala an sotin Polan apuan athinga an hena in thi namo chu nang ma nin phurang cheu keizong ka hulani e tuna china zentel te hena ka kalang atia tin chutata chu akala ahming tita jasta mi pakhat ina aluta
chu mi chuan pathian a be thina a in po chu in khom na in ne na in zom ani tin Crispa in khom na in ho tu chuan a chung te zong zong ne an lalpa an ringa korin khuwa mi tam tak po in an ria a an ring ve a baptisma an changta a tin zana lalpan pola hena chuan mumang angin lau su la ngoi lovin thu soi zero ke inhena ka omalom tina tur chain tu man in chunga ko tan thak lawang he khuwa hian mi tam tak ka nei si a atia tin pola chuchuta chuan pathian thu zirtirin anjinga kum khat le tharuk aomta a tin Galileova akaya rama lal ai wa online zudaten rual takin pola an bea rorel na thut pha ma an thruaya he mi shep phian dan lo anga pathian beturin mi a thlem thuthin ani antia tin polan a chan donin Galiovan zudate hena chuan zudate u heng hi thil dik lo thu emo thil ti sual emo tal ni sela ma theilovin kangai sakang chewa ni ma sela thu te ming te indan chung thu te mai ani chuan nang manin rel zok lo ke zong in chu tiang thu chu ngai tu ka du love atia tin ro re na thut pha tang chuan an ni chu a not bo ta a tin Greek mi zong zong in khom na in ho tu Sosthena chuan mana ro re na thut pha ma chuan an vua Galileova chuan chung an thil ti chu enga ama angai lova tin chumi nuwa chuan pola chun rei tak ala cham renga chumi zo chuan u nau te chu tong tha in athena chutata chu surya ram lama longin akalta a anena priskilile akuila chuan kalve boka polan thutiam ane wangin ken khriai khuwa alu amet zeta tin FSC khuwa chuan thlenga chuta chuan anni chu anu cheta a anero chu in khom na ina aluta zuda te hena khun takin thu asoiri a tin reideu cha man nge na nima sela arem tilova pathian ina phal chuan in hena ka local leang ti in tong tha in athena FSC khuwa ta chu longin akalta a tin longata chu kaisari khuwa a chuaka Jerusalem khuwa a han kala Kouran ho te chu chibaya buka tin chumizo chuan Antioche khuwa azukkalta a tin chuta chuan reingial aom nuin akal le a zirtir ho zong zong tingetin Galatia ram le Phrygia ram chu afang chuak veka tin Juda pakhat aming Apollova Alexandria khuwa piang mifing tak FSC khuwa chuan azukkala ani chuan pathian lekha thu te a hrena sa ema chumi chulal pa kong thu zir to ania ril ruwa thanhem ngai tak ani wangin Isua chan chin chungun takin ashila azir tir thina Johana baptisma thu chau a hresia tin in khom na ina huai takin thu asoi tan ta a chuti chuan Priscilla Aquila chuan athusoi an thiatin an ina an hruaya anena pathian kong thu fel le zualin an thil fiata a tinani chuan akaya rama kalkai atum vele unau ten an fuya ama an lolom na turin zirtir ho te hena lekha an ziak saka tin athlen chuan pathian khongain awanga ring tu te chuna sa takin apuya van tlang hriatin Juda te chuna sa takin atidanga pathian lekha thu mangin Isu kha Krista chu ani ti a hriat tir thina